Reno, Nevada chu the biggest little city in the world ti ani trina. Chutinga an ko chan po chu heng dang wang ne lawin khopui lian vak chu ani silawa. Chuti ruanin hlim hlop bol na khopui lian om ang te chu ha kim ve vek si ani. Thalai tan chuan khopui nuam tak ani ang ti po chu ha chiang maya. Chu khopui chu traki lui kama ni in Sierra Nevada tlangram chuan a hual vel khup mai ni. Kumsa zuko somthum chho bor vela chuan andan le hraite chu alus ma chu wang chuan nupa hanin ten ol sam view train in tenan ol sam wangin chutiang chuan alar thin renga an khopui kiang ma chuan lek da ho am ti chu hatling dung kuk mai bok kumsa ni le pariat khania tlerol pakhat Brianna Denison chu Reno Nevada chun chengin apa chu kumruk chawa upa hani lain aboral thut maya hetiang ani wang hian apnu nen chuan Brianna Denison chu han cheng du na ni anu ming chu Bridget Denison ania chutiapa bertel lawa a khosata chu anu le Brianna Denison te chu anin po phian mai ani tan chuan inti ranarem velova nu fa chau ani wangin midang zong ai chuan anin po le zulani Bridget chuan Brianna chungchang chu atnuwa soile dan chuan Brianna chuan ani chu a hau mai harsatna anei hlek chuan aron pui thuai thin ani ome Brianna thian nu Daniel po chuan anau pante ta tranga anin hriatir atrangin Brianna le anu Bridget te chu best friend ang mai ani thu ha soi boka anu fa chuan thil engkim mai anti dun thin ni in asoini Daniel chuan Brianna chungchang chu soin nundareng kim minzir tir tu wania midang telaka ngil ne nalan tir tura minzir tir tu po ani ti in Brianna chu ha fak view mai a then le rule te na an soidanin Brianna Denison chuan tu birthday ma ap mai ngai lowa a thian te niemo a thian kom ngai vaklo te po an niemo an chung ku member po ro ni ta sela an birthday chu a hre chat zelani an birthday lo thlena piang mai chuan ani chuan phone call in chung ho chu ava battery na anom na a hlat lo deuh phei chuan ke in avatlo mai train hetiang ani wang hian tlerol te mani sela Brianna Denison chuan ngainat a hlo maya ama a hmel lo thareu boxi high school a zo nuwa chuan Denison chuan college kaladu ta California lama zirna sang zok zom tura kalaril ru kane anu tan chuan han kalson tir mai chu thilol sam takani lemlo mase Brianna chuan nun bul han tran tharvel chu achak ve riwa ti chuan Santa Barbara City College a chuan psychology zirturin Brianna chuan anu chu chu santane a graduate nuwa chuan naupang te bulat na tho adu thu anu hena chuan a hril thina bialpa aneya thian thatak tak ane boka atan chuan khovel chu a parvul chuk ani ber mai mase tuna chuan zirna wangin Reno lama chuan a cheng thei to ri lowa anu nen chuan an chen dun tak lo wang chuan Brianna Denison chuan anu Bridget chu message te thonin a call for an omna lama an thalak te po chu ha thon fo thin ani anu chuan thalhel view ma sela zirna sang jok adu mio wangin anu chu kalson sanangai si anu po chuan afanu chu mangai ema wain mun hlataka kaltir mai chu try na hrasia a ui bet ngam ngang lo ani masemu mang thalo deute ane chang chuan Brianna chu a call vat thina anu chuan Brianna chu angai sak view mai thlatam takaliam nuwa chuan thlasik chu arin her chu le don ta chung thlasika te chuan zirna in te chu han chol thina ni chutiang ani wang chuan Brianna Denison po chuan thlasik chol mang turin in lam churon pan ve don ta thlasik chol January thla chuan Brianna le athian te ho chuan vur chunga han thleng vel chu han ril ruka tin zan lama po party na kal han ril ruk bokani soita kangin Reno a chuan in ti hlim na hmuna tam a khopui te takni ma sela khopui lian om ang chuam ve vek kan ti to kha an phure a room hana siaminan boy view bok ti chur kum sang ni le pariat January ni som pariat Friday ania Brianna Denison chu athian nu keiti te in lampan chuan zan riek turin na pheita high school la kalai tranga in kom to ania hanin ngai na phian mai soita kangin Friday ania kartop chol mang turin hun hlimom tak manga nuam chen turin anni pani chu
anin pan nani chu weekend chu lim taka manan tuma haru manna po an siam na sa hle keiti chu Nevada University campus buloko maria an thian ho chuan chu University campus bula weekend man chu hanril ru kani an thian te zinga chuan Jessica chu telvea anua Jessica ina soile dan chuan chu zir top zan chuan mang nuam hlea zan khu deuh thoin an lamani chumi nuwa chuan keiti tein lama chuan an riak khom ta diela ti chuan in rin ni January som pakua lo ni chuan Brianna chu an in lama chuan a valet pheilok athom hno te sutura phei ania ain su zo chuan anu nen chuan pon lama chuan chukin movie chuak thar 27 dresses anti chu han en zui chumi tlaya chuan Brianna chu pon lama a thian te na chuak le tura in be sei ania chumi zan chuan concert om dona concert na laman tumani mase Brianna chu a ritlang tlat maya a oma nuam te chiam lo Brianna po chuan pona chualo mai chu haril ruk dewa mase anu chuan idu chuan i kal thei thaw lom heng ho te hi ingai na zong ani lom ni zai thiami ti thin em kha vakal ro na tu lama po idu le I ha chol don nia tin afanu kalpe vak lo chung chu kaltur chuan an nor luya ti chuan zandar ku alo ni chuan Brianna Denison le Bridget Denison te chu anin kuwa Brianna chuan anu chu mangtrain keiti tein lama ariak le donani chumi zana chuan anu chu message savabiin angai tuam lo thu te chu vasrila anu po chuan poiti lo tura ti in Brianna chu keiti teina ari arin thu alo soive bokani angai dana chuan puitling kum som pariat chu angani ve toa chuwang chuan anu Bridget po chuan afanu Brianna Denison chu atla thlam viau mai mundanga po riak ma sela poyati to te chiam lowa keiti te chu thian nu ania aring tok em bokani concert zo nuwa chuan Brianna le keiti te chu Jessica tenen chuan anin muwa an pathum chuan concert na tang chuan an chuak zui le ngal sema Regency Casino bula chuan an ni chu han chuka chulai poisa khelna bulvela chuan party om le dona chuwang chuan chu party na tel chu hanril ru kani nakina chuan Jessica chuan ho na du ta dewa an pia dewa motor park na motoron tlan mek chu Jessica chuan lo phar vengotin chumi chu tunge ani po chu ha hre chuang lem hlei lova a motora chuan ve chu dilin anin lama thla turin awangen ve mi mai nei an nuwa Jessica ina soile dan chuan a vot em maya ke point ka kal hlei thei lowa motor lo umrem chang chu ka phar ve mi mai ani tin na soine zinglam dar thum le chan ve bor vela chuan Brianna Denison te keiti te chu anin lam panin an ron hong ve a Brianna chu keiti te na chuan riak don ma sela keiti te khuma han ri ngot chu train a shelova chuwang chuan thutlenga ria tumin Brianna chu hain buat saita chu thutleng sei sofa te po anianga long chair te po kan ti niang chu thutleng chu tukver bulmai o mania chu tukver chu dar thalanga siam ni in an kal ngai lo ani an nuwa then khatina an soile dan chuan keiti te in chu hotel lang mai ania mitam tak an lutin an chuak fo thin ani ome ti chuan Brianna le keiti te chu zingdar li bor vela chuan muturin anin mang thrata zinglam darli le chan ve bor vela chuan Brianna chuan abial pa chu message savathona abial pa hi Oregon lama om rini atuk zingdar ku vela chuan keiti le Jessica te chu hanron harta thilthen dan chu an nuwa Jessica chuan hetiang hiana soile kan thovele chun chauka kalin breakfast kan siama chauka chu Brianna mutna bul mai om chunin mase thutlenga chuan Brianna chu amu der silo keiti chuan thutleng sei chu kokin khuyang emo Brianna hi om le tin Jessica chu zota masen pani chuan Brianna om na chuan hrelo ve ni atira chuan in chung lama room pakhata ariak ni mayan ngaya ngai thatlo na em po nei lem loin breakfast chu han siam mol mai Masia re deuh ta ka wang chuan keiti chuan Brianna rian ani om tak room pakhat chu a han pana kongkhar chu a han beng dota Brianna chu a ko vak bok zinglam dar ku le mi somli panga vela po chuan Brianna chu ala ron tho thei talo fowa keiti chuan kongkhar chu soi vakin Brianna chu a han kowa mase Brianna chuan aron chang thei der silo indan chunga chuan lut ngalin chu ta chuan Brianna chu om lo ani ti chu han hreta a in chung chu an handap kuala mase Brianna chu omlo a phone chu dokana a oma
a phei khok po in chunga omin ti sa ta ha ani ti kha han hria a hak lai nen chau chuan a kal bo ni na lang a bek po chu in chunga chuan a om boka khoya mo chuan kal chuak chu ni sela chuan a bek emo a phone emo a phei khok emo chu a kal san hawin a rinom lo chutia bo pil ta mi mai chu Katie le Jessica de chuan makan ti mai ni chuti hun lai chu vur tlak hun lai ania Reno Nevada po chu vurina khu var vo mai phei khok bun lowa han chuana tan chuan avot mai boxia chuwang chuan an mang ang chuan Brianna nu Bridget Denison chu han va phone ta ne Bridget Denison po chu arang lamin Katie tein lampan chuna ron tlan hala Brianna mun chu an hanen chianga alukhama chuan thi sen na lo wal kal mai ti chuan hlau thong takin thil thlen dan tur niom theite chu han ngai tu ho ta arang theyang berin police te chu an call zui ta ne tuna chuan Brianna nu teite le police te po chu han ron thleng ta boka in chung chu an han dap kul chima ma se in chunga chuan in bei buina ha thleng lo ni na lang chuti line Brianna puan sin blanket ero chu abo tel ve thunga an han zon deuh tak nuwa chuan chaukalama a blanket chu an mule si Brianna chuan teddy bear chu amut pui tel trina chu teddy bear ero chu an muzui talo ane chutia bo tamai chu a chung tele police te a thien te chuan makan ti maya a big takin a thian nu Katie chuan shro matile zual an in a tranga nge ya bo ani boxia media ma a interview na chuan Katie chu a trap na saview mai ne amma kan soita kan khan Denison chu California Santa Barbara College akala Reno chuan omlowin classic chol aron mangve mai ne Brianna thian ten an soitan chuan in malam kongkhar chu a in kal lo ti an soya chutarang chuan misual chu alu ru ani thei mai ngem Brianna phone chu an han ena a bial pa nen chuan aloin message nge maya mase a bial pa chu mun hladewa omani wangin chu thila chuan a in rol ari nom lo heti hun lai hi an in thren deuh lai le an in ti thiam lo hun lai ani wangin an message in thon te po chu a thlum lem lo hlea chutianga Denison in a thian te hne na cholkar top a mang chu a bial pa hian a thik te po ani ve mai thei bok engponi sela Brianna chuan a thom hno te chu kal sanin chulai hun chu a chu san ani sia a chunga chuan thil thalo tak a thleng ni ngei chuan a lang ani a chung te chuan Brianna Denison chu mulet le ngei tumin thei to pan chua police te le khottual mi te point an thei to pan chu ve bok chu investigation a an ho tu deuh chu Lieutenant Robert McDonald chu nia ani hi Reno Police Department a an officer chuan vorani Brianna bo thu an va report hun lai khan a om lo lai ni ma sela a thian te chuan ani chuan lo va phone ani ani chuan a soidan chuan a tira tang reng khal thil thlen dan chu a fel hlel hle mai ti soya rescue team tele khottual mi te chu arang theyang berin Brianna zong tur chuan an tir chu zui ngal ti te po soibok chu baka police te po chuan in tin mai chu han dap kuola chung lai le a che vela chuan Brianna chu an zong na savio mai an thenung khoven zong deuh tho chu police te chuan an interview fai veka ma se chung zinga chuan han rin hlel tur om ang an muzo tat lo ane investigator te tan chuan thil poimo tok kho ko ma chu thil chiang dang ni lovin Brianna lukhama thisen an mu khani alukhama thisen an mu wang khan alandana Brianna chuan amadu thu rengin anni chu akal san lo ti chu ha chianga Brianna chu an rubo emo an thatanga aruan paibo emo hani nge yang lukhama thisen te chu chil tele khak te na ain pol deuh nuai wangin aka tanga ron chuak ni nge in police te chuan an hria tin alukhama khan mascara te po akai telve bokani laboratory a chung thisen te an han test taka chuan Brianna Denison i thisen nge ani ti chu han hret chianga medical examiner hoina an soidan chuan Brianna Denison chuan aka hliam atuar ni in an hria tuemo chuan ne so tak main lukham chuan a mai chu a khu thutanga na takanemin ani po atal na save hlenga aka tangin emo a hmui emo atangin thisen aron chuak ni in an hria ama beitu arubo tu emo athatu emo chuan chulaya chuan a beizui ngala ama chu arubo emo atha hnuwa arung chu apai bo zui ta ni in an ngai ani
Brianna blanket kha chauka an mu awangin in hnung lama ama beitu chu a chuak ni a ringin kawngkhar hrang hranga chuan fingerprint a awm thei law maw tiin an han check chianga chutah chuan in hnung lam kawngkhar handle ah khan mi pakhat DNA chu an mu chuk ta ni chu DNA chu mi pa DNA ni nge in an hria heti hun lai hian police te chuan DNA sample sang thum chuang zet mai han kola chung ho nen chuan a in mil lo an test le vek DNA sang thum chuang zet te sangai awangin chu case chu thil ol sam tak zong animal lo tual chung thu nei tu te chuan mi puite tran puina chu an nge na laboratory lamina na an tho chak theina turin poisa ron donate turin mi puite chun ngen ta ne soita kangin DNA sample sang thum chuang zet te sangai sia man mo thlak thil ani bok si nen ti chuan DNA sample te chu an han test ta zung zunga ma se an DNA sample du tak mai chu an mu zo der bok si lo police te po an ril ru ha ta vio maya han lu hai tak zetani heti lai hian Brianna chung te po chuan be se na han lo la nei ve reng boka a chung te chuan police te la karin na an nga pum hlum zia media te ma chuan an lo soi ve boka ne khotual mi te chuan ru man ani theina turin an thei to pan chua laboratory test achak le zual theina turin poisa tam tak an tho khoma ni rei lo te chungin an ni hian US dollar nuai kha le singa set mai an tho khom the ne mase suita kang khan amil puyan mulo ani kan ti to kha heti lai hian police te chuan na sale zualin national database sa an DNA te chu an vadil vele boka mase chu ta po chuan kongkhar hnunglam handela an DNA mu chu an la mu zo chuang lo Bridget Dennison chu an thenu khoveng te chuan tran pui du view ma sela an thei to pan chu poin an tran pui thei chuang silova tuna chuan an ril ru po aboi ta view mai afanu chu anung chungin emo athi emo mu ngei chu hadua amairo chutun thlengin police te chuan an la mu thei bok silo nia liama chorkara liama be sena po atlem tel mai ti chuan media te po chuan pi Bridget Dennison chu an ron kom ta an chan chin chu rampuma chuan atlang thang ta an thenom khoveng te chung lai bor vela mi tin mai chuan Bridget Dennison chu an ron thlop ema Brianna Dennison chu alo hole theina turin an thei to pan chu baka an ni hian blue ribbon chu an pu fur mai ne ribbon dum pol an man na chan po Brianna Dennison hian blue chu a favorite color ani wangania Reno Nevada a muntin renga chuan Brianna Dennison i thalak chu tarania abo thu po vantlang hriat tura puandar chui ane media te chuan chanchin chu han ngai ven renga tin chu baka Brianna Dennison chung te po chu a interview all lo bok Brianna Dennison cousin Ashley Zunino chuan media ma a Brianna Dennison chu an mangai tak zati asoya khoi hmuna po omla lo zam lo la reilo te a ka in mu thuayang ti in Brianna Dennison chuan alo mu tak lawin ti in media ten hena chuan Brianna Dennison tana athu cha chu soi ve ni investigator te chuan in ruk bona ni ti chu han chiang to a tuna chuan chu case a chuan FBI te po an ro enroll ta hial mai National Center for Missing and Exploited Children atrang chuan agent pani an ron thok chuk ve boka police tele wifing K9 an ti mai rule te chuan chung lai borvel chu an fangkual na savio mai bok information poimo pe thei tu hena chuan lo man tam tok tak an tiam bok an thei top chu sarkar chuan atia police ten rim takin Brianna Dennison chu han zong bok heti lai ve khian Jessica chu amma zan khan tu emoin in lama phur hong ani kan ti to kha ama phur hong tu kha Jessica chuan a hre hau silowa chu wang chuan police te chuan Jessica phur hong tu driver kha mu chu an do ni chu thu a hriat vele chuan Jessica I phur tu driver chuan police te chu haron be zui ngala police te na zona then khat an zo tak nuwa chuan ani chu rin hel lisa chuan an tel zui talo Lieutenant Ron Holiday chuan tuna chuan Brianna Dennison omna hriat theina turin thilpoimo engma kan neir heiri lowa kan DNA sample nei la chu sample dang nen ain mil box silo tuna chuan kan hu chui hi mason na kan hu theiri lo ani tin media te chu harhil thlot mai amero chu beidong hau lova an tho zui zel tur thu a soitel thunga
nakina chuan thil poimo tak mai pakhat aron chuak ta nol mai Regional Sex Offenders Information Unit a an officer pakhat Sergeant Gerard Rodis chuan pongsual kai noya an michin chia pakhat Brianna Denison ni rubo na tranga lavak lawa chu an komfu hlau maya chupa kaltlang chuan engemaw han hretane khami tuk in rubo tuk zingkar mataka khan ani chu thutlenga athua chuti hunlai chu jinglam darli le chan vetranga darnga in kar bor velani chutia thutlai chuan tuvera chuan lim thlakal zau mai hi wa muwa chumin nuwa chuan tuemo chuan akong khar chu ron kaltlang tumin aron soi chiam mai ni ome mase ni chuan a soidan chuan ama mutura vatho chu atum lem lo ni nain soya kong khar chu akal mio wangin angai poimo lem lo ni na soe achan po chung lai bor vela chuan zurui kal vela nom ve bok thina tuemo zurui chuan kong hain anina chuan ron lu atum ni maya alo ngai ani chuti ani chuan chu kong khar ron hon tum tu pa chuan Brianna Denison chu arubo ni ngai chuan a hriata ain rubo hun po jinglam darli le chan vetranga darnga in kara nei ti chu a hriat thiam thei ta ne ti chuan January ni som ni pakhat Monday ania police te chuan wisat hiam tele an helicopter te mang chuan Brianna Denison chu han la zong zui ta zel tual chu mi tam tak te po chuan police te chu han on zon pui ve boka mihring zatel te meu mai chuan chung lai borvel chu han zong lui mai ne an ma mihring om theina tur om ang zong chu an ni chuan an zong fai hne viawa ma se fin fia na emo Brianna Denison in nu emo chu mu tur an nei chuang lo alan dana chuan chu Brianna Denison ne rubo tu chuan thil sual avoi khati na ani lo ni na langa nuwa thup thiam em awangin voi ni voi thum tal chu hetiang hian a che to nge yan ringani Brianna Denison rubo mai hian misual mai tuamina mei chepani khoi khema tum thu chu police te hian an hretoa chu thil thleng chu college campus borvela chuanani chu thil thlen hun chu kumsang ni le pasari November ni som pathum khania college zirlai mei chepakhat kumsom ni pakhata upa chu motor parking na muna chuan adinga chuti lai chuan misual pakhat chuan a hnunglama train aron bei thut mai ani chuan leya chuan nam thluin silai na tina pongsual chu tumin aulo turin awau zuibok mase chunu chu a auta tur thowa chuwang chuan a wa beitu chu tal bui ta ne ti chuan midang anron kala hlawa wangin ani chuan meichia chu atlan chiat san chuti atlan chiat pha chuan condom pek engemaw zat chu athlau zuya chu thil thlen voi khat na chu ni ti chuan kumsang ni le pasari December ni som paruka chuan thil thleng dang alom le ta zirlai pakhat kumsom ni pahniu pa chu an hnunglama tang bokin be ani pona lom line aka chu pa chuan aron tuam saka chumi ni wang chuan ani chu thothei lovin ni khorheloi nom zui ta ne aron harle tang nuwa chuan ani chu truck chu nga lo om renga an ru bo na tang chuan hlavak lova ani chuan phurson ti na lo ni ti chuan truck chu nga chuan ani chu pong su lania apong sual tu chuan ama chu en lo turin na ti apong sual zo nuwa chuan chu pa chuan in lampan chuan a phur hong ve maya pona chuan chu tirin hoile thaulo turin na ti zi chumi nuwa chuan police te hne na meichia chuan ama pong sual tu chu mingo ani thu asoya khabe mul nei ni in na soibok mingo ani na in na tho na sat wange aban chu adum da ubik ni in police te hne na chuan a soini truck chung dan po chu a soi fi ve thei boka a soi dan chuan truck chung chu rong sen le rong polin ain kap ni na soya tin chuat a chuan no pang phekhok a let reng mai ni in police te hena chuan a hril boka ne ma se bak chu a mu thei chung lowa police te tan po han chui don tur awang ang reng view mai ma se police te chuan chu pa DNA chu an la thei shrama chu ama pong sual tu le a ma a me che pakhat pong sual tum tu pa chuan che dan dang dai tak maya neya an me chebe te chu an ke gor te an lak sak thrina ni chu wang chuan a ma mi le tu na mi chu min ang ni in police te chuan an ngai ta ti chuan an DNA te chu an han test ta ka chuan mi pakhat ani nge ani ti chu han fin fia thei ta ne chuta an DNA mu le Brianna Denison i bona kong khara DNA an mu te chu Halloween mil thlap mai boka ti chuan police te chuan an mi chui chu serial sexual offender
ไม่เชื่อรอปัตตุยฮัลหัวมกันติไม่เนี่ยจูเตียงมีจวนนี่ตีอันเสถียรตานี่ที่จวน police เตปอจวนจุงไล่บอร์เวลหัวจุงจวนจุดยังมีจูเอามันนี่ที่จูหันเสถียรตับถวยกุมสังนี่ภาษาริกุมตบลำมัตระกุมสังนี่ปริยัดกุมตีรลำอินการะจวนจุงทิลจงจูหัดเลงสีทารุกจุงเล็กทิลเทงเวกันนี่University of Nevada เชเวลาจวนอัดเจงเงนี่ปอยน์อันเชียมาปอยน์ซิร์ไลไม่สิประกาศอินะจวนจูปาจูลูอาลูตุมตัวกงคาร์เตจูฮอนตุมินนัสตะกินาเบียกงคาร์ปอจูอากอยเชนวัลนี่อินpolice เฮียนันสวยนี่กงคาร์ฮอนอัตุมทอมาจวนอันนี้จูโลฮารินอันนี้จูนาโลเบเลตาจูไปรอจูเมลมุลวินอัตแลนเชตเฮทุงนี่จูทิลเซนนำหุ่นปอจูNevada University บอร์เวลาทูจวนนี่ตุน่าจวนมิตินไม่จวนอันมิซอนนี่พุงจูอันเสถียรโชตาน่าบอร์เวลปออันเสถียตามาจูมิงโอนี่อินกุมสมนี่ปารีตรากุมสมลีอินการบอร์เวลอุปาฮันฟิดงาเลอาจารย์เวตรังฟิดรุกอินการบอร์เวลสางอันยัง SUV การอักขลโลปอิน pickup truck อันนัวบุงโรดานาชิจูอักขลนี่อินอันเชียจุงไล่เชเวลามีแต่จวนจุดยังโอมังจูหันซงอัลลาวปอันลาววิวใหม่ข้อทิมนัวเพจวนไม่เชวจูปนาปนชูงำโตโลวนี่ติจวนไม่เชียทัดทุ่มชุงเล็กมีปัทุมอักข่อยมันวางจวน police ติจวนอารังเทียงเบรินจูป้าจวนนาจูหันทกะจันจินทาร์ลมาจวนอลันดานเทตูโรมังเลมเซียกทีมินาอาจิจูหันตาร์ลังจุยไม่อันเชเวลามีป้องสวลจิงอมันตีอันเชียจีนวางอิน police เตปอจูอันมันหมดเลยมายมิดังอินอันตอร์เบลเลจูอันลาวเลยมายนี่มาเซียนฮันซอนนัสวิโอปอินจูป้าอมังจูอันมุเทยบอกสิโลจูป้าไม่บากะเบรียนาเดนิสโนิรวงจูอันจงจาร์ไม่บอกะรวงกันหันติตักนายนอาทิงเงดัมตีเชจียังลาวินตุนายเฮียนเบรียนาเดนิสโนเลจูป้ามีป้องสวลจิงจูอันจงจาร์ไม่เบดงลาวินันจงมาเซมุตินิยมสิโลดิจวนทีวีลำเตปจวนเบรียนาเดนิสโนินูเลอปเตเตปจูทีวีลำมาจูนารอนโกมาบริจิตจวนนุชุยตูเตนามาอันโทดานจูอดูดานจีอันนี้ทัวเสียนุชุยตูเตปจูอาฟักวิโอไม่ทิลเทนดานเองกิมอันอินชิลต้นนี้อินอาศัยบกะตินทีวีกัลตังจวนอาฟันูรูบาวตูจูวาเบียนอันมานีจูไลนัตาอันฟันูจูรอนดาเลถวยตูรินอังเงนะอันฟันูจูหันง่ายตัวหันมาโมตักเจตาอัตเลโลจวนอันนุนักิมโลวานีติชิลินอาฟันูรูบาวตูจูคงไออดีละรอนชัวช้างตูรินอังเงินล้มไม่เนี่ยที่จวนกุบสังนี่เลยปริยัดเฟบรุนิชมปังอาเลานิชวนทิลดวมเลาเจ็ดไม่จูฮารุแทงตาเบรนาเดนิสโนีหันรูปาวนาตรังอาเมลเรียดเจ็ดลาจวนปะปะคัดอัลเบร์โตฮิเมเนสจวนนาฮารุทกะจุดที่นาโถไลจวนทิ้งบุกการะจวนเองโมฮิวะมุตานีอาทิลมุนบุลาจวนคริสต์มาสทรีจูอเลดริงอาบุลาจวนโมซามุบกเองนี่เรียดเสียนตุมินอัปปันเพียอาติราจวนปวนฐานจัวร์เตเลทมนทุยฮวินามิเลมอันตารังทินจูนิไม่ตูระอังไงมาเสียหันเบลเสียนเดวจวนมิชิงรวงเงียนี่ติจูฮาเชตานีติจวน police เตจูฮาเกาจุยตาติจวน police เตจวนเซนฮิลโรดตรังฟิตสมเลียลาตุเชไปปมนาบุลาจวนเบรียนาเดนิสในรวงจูฮันมุตานีจุไลมุนจูมุนโซลตักไม่เนียรวงจูฮันเบลเจนอัติระจวนเบรียนาเดนิสในอันนี้ติจูฮันคอนฟาร์มไม่โลติจวนตู้เฟบรุนิชมปารุกุมสังฮิเลปารีตาจวนเพรสคอนเฟรนซ์จู police เตจูนันโคตานี Deputy Chief of Police Jim Jones จูฮารอนเป็นจูกะรวงพ่อจูดรเตนอันเจอร์จีอันทัวรอนสวยงาลรวงจูเบรียนาเดนิสในรวงไงอันนี้ทัวสวยเจียงบกะอาทิตย์สันพ่อจูเรลุมอันนี้ทัวสวยบกเรลุมอันนี้มาเอโมอันนี้นัวเอโมเฮียนอันป้องสวงไงที่อารอนสวยเจียงpolice เตนอันสวยดานจวนอินช่วงคานอาเรกลุมโตสางอาทิตย์รวงจูจุไลจวนพูรินอัปไปตานียอันเชียตูมีเดียเตนเฮนะจวนอันชิลบกันนี่ทมโนเองมาอินเบลลาวะโมซาจีอินเบลอาคูบนัวจวนเกกอร์เตปันนี่เอาออกมาปะขัดจูอัปปิ้งนี่อินปะขัดจูฮัดุมมันนี่ทุ่งอาเทียนูเกติจวนอัปปิ้งจูเบรียนาเกกอร์เตอันนี่ตัวสวยอาดุมเมโรจูตุเกกอร์เตเงตีอันเชตตาลาวนี่
Brianna Dennison a DNA an hmu te le kawngkhar handle a DNA an hmu te chu hain mil thlap boka ama hmeichhe dang pawng sual tupa DNA te nen pawh chuan a in mil vek bawk ani tichuan a ruang an hmu na hmunah chuan ama uitu tam tak te chu ron kal khawmin pangpar te an ron da dananga vuiliam turin Brianna Dennison chu an peita ni mitin mai chuan Brianna Dennison chu han sun em a ama a hmela traboka anung chang alo trabok sinen an ui em mai ni Mars ni ruka chuan police te chuan thu chu an nei le a Brianna Dennison i pawng sual tu chuan a hmeichhe pawng sual te hriat rengna tan an ke korte lak sak thin ani ti chu an soi chuak ta ni tichuan hnuchui tu te ti buai theina turin chung ke korte te chu a hnua a mi bei te bula chuan a da le thina FBI te le detective somli rual chuan chung lai borvel chun fangta ruan mu ma zong kha chuan mi puite chuan bring Bree back ti chu thupuya an neya tunai ro chuan bring Bree justice ti chu thupuya an nei vere ta thung chumiom zia chu tunlaya Mizoram buena justice for Marina ti tenen hian ai nang berang chu media lam te po chuan mi puite chu police te tan pui turin an lo ngen ve na sa hlea chu thil chu an chung te chunga po thil thleng thei ani ve thawa chuwang chuan mi puite chu tang rual turin an ngen ane ruang mu hnu cholkareng mo zat liam hnuwa po chuan tul that tu chu an la mu thei bok silowa chuwang chuan rino a cheng te chu lawin an khur ani bermai tul that tu chu an zinga a cheng ni nan hresia man chu ani bok silo police te po chu information khon khomin an buai ve hlea ma se man son hlei thei silo bedong lova an chui fat nuwa chuan a topa chuan chanchin duom tak an hretane kumsang ni le pariat November ni khat ania meiche pakhat hian a thian nu hnena chuan a bial pahlui trak nuwa meiche korte tam tak a hmu thu chu halo hrila a bial pa hnena chung ke korte te chu khwetanga ane nge tia zo chuan a bial pa chu a thin rim ti mai ni ome chuti live vek chuan a bial pahlui chuan ani chu a kal san zuita chung hun lai borvel chu Brianna Dennison i ruang an hmu hun lai borvel khani Rino a chuan kumsang ni le pahnih tangkhan a cheng towa ma se Brianna Dennison i ruang an hmu vele khan ani chu a pembo zui ta dai mai a trak po chu a hral zuia ti chuan hundanga a pem ta dai mai ani chu thu chu police te chuan an hria chu pa chuan chui zui ngal chu pa chu an han chui chian chuan police te chuan ran nung chunga hlelen a chung changa te domestic violence chung changa te thu buai lo nei to nei ti an hreta tuye mo chu chemte nen be alo tum to ne chubaka abial no hluite po chu kutalo thlak to thin boka police te chuan an lo man towa ma se DNA chu an lo lak sak lo ani kumsom ni pasariu pa ne ya aming chu James Michael B Rani in sakna hmuna na thok thina tunma chuan United States Marine Corps chuan sipai na ha thok ve to train martial arts po training alo nei ve to martial arts po alo training ve to nuala university campus chu a hrechiang hlani a chan po in sakna thok thina nia university a chuan hunengo chen kumkhat don chu in sakna lo thok to chupa chu ni tin hriat ta kha chuan police te chuan ani chu an en uluk zual ta hlea ma se han man ngot theina dan an nei ri lo ama chu bia in thil thlen dan te han zota ma se James chuan engwanga ama chu ron biang ye ani azot bia lo police te chuan ama an hmu du thu an hril chuan aron kalve maya ma se a DNA sample lak an tum chuan adu tlat lo ani adu thu lo chuan a DNA sample chu lak ngot thei ani big lova dan hnuya chuan mi pa ngai ani ya US khole tuidik tak ani awangin adu thu lo chuan a DNA an lak sak ngot thei big lo Brianna Dennison thi lai borvel khan a bial nu bula om ni na soi ve tlata ma se bial nu chu police te chuan va bin thil thlen dan an zota a bial nu chuan chu min ni chuan a bula om lo ti lo soi si tin a bial nu chuan a fa pa DNA lak chu a lo phal sak boka a bial nu bula chuan a fa pa chu ha oma anin then na wangin a bula om ve thei lo ani ti chuan James Michael B rafa pa DNA chu han la a chuta chuan police te chuan an DNA du tak le a fa pa DNA chu a in milani ti chu han hre thei ta ni
ti chuan Brianna Denison thi nu thlasom don nu November ni som ni panga chuan James Michael Beer chu afapa lam turin naron kala afapa hi heti hun lai hian dei kera kalin ani hian aron lamani chutiaron kalchu police te chuan anlo hling ta chat maya chumi nuwa chuan danang thlapa a DNA lak phal sakna kota chuan dilin danang thlapin a DNA chuan lak sakta tuna chuan me chepani khoi tu le Brianna Denison i pongsual tu chu tu dang ni lovin James Michael Beer chu ani ti an fin fia theita ti chuan police te chuan tual tha le pongsual chung changa chuan ani chu case an sim saka ma se James Michael Beer ero chuan engma ati sual lo ni nain soi ve tlat mai ti chuan media lam mi te po chuan James Michael Beer chung chang chuan ngai venta an thenom te po chuan James chu an lo muk tam vak lo ri apa po chuan kum khat zet mai chu alo mu to lova apa ming chu John Bilani in ani chuan media mi te chu an chung ko thalak te chu lo entira afapa chung cha riat chuan ani po hian afapa chu atran big lo hle jo chuan rilru le taksalama rual ban to lo nain afapa in tula thatti chu ha hre thiam vea tula thawa in afapa chu adem hle ani TV lama afapa thalak te amu chuan rilru ana ve hle ti asoya afapa nen chuan ain po ngai lo ti te media te hnen ha chuan a soi ve ni jo chuan James chu plumber ani ti chu a hria ma senin mutam lem lo an pa fai hian sipaya an lo trang ve to thin ve vea jo chu thatakin a pensiona chuti lain James ave thung chu sipaya tanga ban ani thung a soidan chuan afapa chuan dam doi atia chu wang chuan sipaya tangin an ban ni in a soi ke point dam doi chu kat ti ve thin tholom ma semin man lo ani mai hati mi mai Kota chuan James chuan hruaita chuta chuan witness mi som zet mai haroin lan ve bok ani chu thuboi rip tak tak tual tha thua te mi kidnap chungchanga te mi pongsul chungchanga te thiam lo chantir thei ani dona Brianna Denison mai ni lovin midang pani chu ani chuan pongsul lo tum to boxi witness zinga pakhat chu forensic pathologist chu nia amhing chu Dr. Ellen Clark chu ni ani chu county chief medical examiner rania ani na asoidan chuan Brianna re lumna chu ke korte ngei chu ani ti aron soi chianga tin amma a Jameson pongsul lo tum to te pani po chu kota chuan ron hruai ni in ani chuan be an to dan chung chang chu aron soi ve bokane ani chuan be ato na mun chu parking lot ni in campus police station bullock chu ni ti a soi boka ama be tu chu tu dang ni lo in James Michael Beer nge chu ani thu a soi ve bok a me che pani na chuan a mela mu lo thu a soya ma se lir thei chung chang ro chu a soi fia viau thei thung a thom no tang chuan gray fibers te a ma khan an hu chuaka chung fiber te chu an nuwa police ten an han en fiele tak nuwa chuan James a motor chunga fiber nge ani ti po chu han fin fiele bokani James chu police custody ya hreina nia bail phalsa ani lo bok district attorney general chuan tundin huna chuan thutlu na la siam thelo thu asoya prosecutor te chuan death penalty pek ngei chu han lo du ve bok amero chu court chuan tundin huna chuan thutlu na la siam lowa thiturin achung thu rel ngei chu han tumani James Beer po chu in soifia hun pek ve ania ma se a attorney ne na anin biak nuwa chuan ariru chu thak le ta dai mai James a ukil chuan prosecutor te chuan James a chu thilthleng pathuma chuan mo phur tir an tum lui ngar nei in asoya chung thilthleng pathum mi pahnih pawngsual a tumna le Brianna Denison i pawngsual na chungchanga chuan thilin ang lo tak tak a awm ni in kota chuan a soya chung thilin ang lo tak tak te chuan thilthleng pathum danglam zia chu a hril thei do ni in a soi boka ma se chung danglam na om te chu police te chuan an ngai poimo du lova James chu nu lu an tum lui ngar mai ni in a soi tlat thungani chuti lai chuan reporter te chuan court phuro rel dan chu an lo ngai chang vereng boka investigator te chuan a ma a lo pawngsual to kumsom ni panio pa chu Taiwan a han panin an han interview wanga a interview na report te po chu court a chuan thelu ani chuta chuan a pawngsual nu chuan rilrulama harsat na satak anei ani ti prosecutor te chuan an soi chuaka Dr. Ellen Clark chuan Brianna Denison thi hun tak chu an hriat thelo tu te
ruang na chuan eng tianga reinge a ti an hriat lo thu te a soya a chan chu classic lion ya vurat lana sa em a vur khana ruang chu hunengma chen alo khu po ani ve mai theya a ruang po a che em lo bokani chumin nuwa chuan prosecutor te chuan Jameson hathona an hotu pa chun va bia a ming chu John Lam ani John Lam a soidan chuan Brianna Denisoni ruang an mu ni February ni som panga kumsak ni le pariata chuan James chuan a hlo zong ala an ha tang chuan aron bang zui hal mi mai ni in na soi boka ti chuan Reno tang chuan Washington lampanin akal hal wang mai ti kora chuan a soi boka ni ruan mu ni a chuan Lam chuan James chu habia ruan mu chung chang chu lo soi puyan yo me James chuan trong kam moi lo tak takin ruan mu chung chang chu ha soya mấy chiếc chuan a phu to ka mu niang chu atim mai ani ome tin chu ba ka ruan mu chung cha chuan poiti na pakhat ma anei lo ni na langa anui su mai ni omin apu chuan a soi bokani Brianna Denisoni ruang an mu chung cha chu fiam thu te chuan a han soi vela chung te ni wang chuan apu Lam chuan James chu aring hlel ruang reng vio mai amero chu atira chuan police te chu hril lova chu thil poi tak chu ni chu tiang ruang mu chung changa fiam thu la tho theite ril ruhan that lo dan tur je mai chu mitin mai chuan an hrengei na rin oma mithi to tharau po za zolowa fiam thu han tho khum chu thil thalo tak mai hani ba ka minun rong na hani bokani ti chun chu thu boi chu chorkar thum zet mai chun chaita atopa chuan a moran bok thei don ta daka rukzet anin puacha nuwa jury te chuan thutlu na chun siam ta jury te chu mai chia pasari le mi pa panga hanni ani chuan ngun takin chu thu boi chu han ngai tua ti chuan tual tha thu boi ate mi pong sual chung changa le mi ru bo chung changa James chu thiam lo ani chuan an chan tir ta thu boi an rem ni chuan James unau nu te le unau pa te po chun ron tel vea ani na an soidan chuan an chung kwa chuan tharum tho na halo thleng na sa hle thrina pa ber po chuan afa telaka chuan tharum mangin rowalo rel thin tone chutiang ani wang chuan James chu kota chuan khongai an ron dil saka first degree murder case ani wangin hitura achung thu rel thei ani ti hrein dam chunga zel tan chu han ron dil sak veni ano pante ta trang toa na satakati du dale ngai sak tok thin ania chu chuan aril ruwa na satakin ngong anei ani ti te han soya mase an ngen na chu jury te chuan an ngai poimo talo ni na lang atopa chuan James Michael Beer chu thitura chung thu rel sakani ta district attorney chuan thutlu na dik tak ani hian thia phu ani hati thlot mai te chuan just chuan ti hlum phalna chuan a minga sign ta thutlu na chu handa nangin Nevada Supreme Court a chuan en non le turin an thon ta ni Bridget Denison tan chuan chu thutlu na chu ne na hania afanu rong takathata pong sual tu chuan thia phu ngoi in a hreve nge yang James chu Brianna Denisoni a thawang chuan dam chu zel tang turat a chung thu relania chuba ka mi pathum a pong sual wang le mi pakhat akit na pawangin dam chu zel tang turati ani bokani thitura a chung thu relani ba ka dam chu zel tang turati ania chutianga thitura a chung thu an rel nu poa dam chu zel tang tura ha chung thu an rel non le kherna chan chu just John soin apong sual dam chuak ta te za wanga ni thu soya prosecutor Elias Settler chuan chu thil poimo tak ni na soiboka Supreme Court chuan thitura achung thu a rel chu lo ti nep sak po ni sela alo bera dam chung in zela atange ngei dona kumsom thum paruk chung tal chu zela atana ngai dona ni Jameson mai chia pong sual masak ber kha araya khati hun lai khan aril ruwa nain sheomati hle ti po kota chuan soin tunai ro chuan lim takin huna mang toa chutia lim taka huna mang chung chuan Jameson a pong sual hun lai kha a hre chuk fo thina chu chuan a hring nuna harsana tam tak alaron thlen fo thin ni in kota hian a soi bokani tin a me che pong sual pakhat November tha silaya atin tak nu kharon lang vele bokin Mr. Beard ngun takin mi han ente khamini khan min that lowa amero chu karil ruwa midang rinna kalo nei thin te chu I thata sin ka hring nun zong hi min ti chiat sakani te in kota chuan ama en turin a han chausak saka ma se James Beer chuan chu a me che pong sual to nu chu a en ngam thlot lo
courtroom chuan Brianna chung te po chu hanom ve boka ti chu kum sang ni le som paruka chuan James Michael Beer chu court a chuan hruai le ania au kilte chuan thei topin a thu buai chu ti nep sakan tum ve ni mase Nevada Supreme Court chuan an case chu reopen alo phal saklowa ama court niam zokina rowa rel danang chuan James Michael Beer chu shrem tur ani tani courta ne na an chana chuan Bridget Denison chu alom tok mailova ani chuan nasatakin dan le hrai te chu ennon adu tu tlang au puya atopa chuan Brianna's law ti chu Nevada chuan an pass tani James sa DNA kha police te chuan an mani du thuin an test ngot theilo ani kha amero chu case serious bi kanga chuan an du na tel lo point an DNA chu thunei tu te chuan an test sak theito donani Bridget Denison chuan hello hian mitam tak nun na achan him ngai ka pe sei tin na soya kumsan hile som pathum me tha chuan Brianna's law an ti mai chu danang thlapa man ani tani tuna chuan case serious tak taka an man te chu an DNA thunei tu ten an lak sak theito dona an mani rem ti na Kerala ka ngai to don lo Brianna Denison thina chu hapoi hlea amero chu athina chu athlon lo ani hemin nuai hian Denison family te chuan harsana dan tok lea Brianna rubo wani tra kumsom nuwa khan akazin pakhat Kathleen Denison kumsom pakua upa chu habo ve lea achung ten hena chuan mi pakhat abial pa nen chuan Midland lama an thlok don ti asoya hetia bo nuai hian Kathleen chu tun thlengin mu ani talawani thunei tu ten nasatakin zongma sela han muzo tangang silowa Denison chung ko chu han van duai ngot mai ole tun tru ta chu kan khes chu khati zong khanile phot mai sela pathin remati chuan video dang nen in mule thui kan tum don nia